Pu Thangtea Thinghlun tawnhriat kan ngaithla leh thei dawn e. A sakuh kah a a thil tawn chakma ho thlan mual a inhalna thin a thil tawn te leh thil hrang hrang ngaihnawm leh dawn hle mai. Tunah i lo ngaithla ang. Pu Thangtea chibai le. Chibai le. Hei kan inkawm leh thei a lawmawm hle mai. Lawmawm lawmawm e. Chuanin a hmasain min min lo ngaithla thin tute hei tunlai chu rannung hi tam em em mai a, rannung puan hun lai perh pawn leh thil hrang hrang hram hun lai te a ni a, heng te hi min lo hrethiam hram hram tuin kan han ngen hmasa cheu a, min lo dawh hram hram teh u. Chuanin Pu Thangte, i hnungan kah chanchin ang chi te kha, in inbeih chho dan ang chi te kha ngaihthlak a va chak awm ve. A inbeih te chu kan inbeih lem lo a maw? A pakhat zawk chu kan inbeih deuh reuh kha ni mai a. Inbeih chiah lem lovin ka ti hmasa zel a keiman. A kan sawi tho nge aw. Aw aw. Khemi kan chhak Hriphaw leh Kawlalian khi kham an ni mai maw? Aw. Zopang an ti ta. Tah chuan vawikhat ka ram kal ve a, kan kawmchhak pa silai lei chhan lai vel khan nia maw? Mahse kan kawmchhak pa chu tunah chuan awm ta lo, boral tawh a. Chuan ka keng vel bun kha. Ka savawm hmu thei lo lutuk kha, savawm hnu hi ka hmu a, ka chhui ve e ka tia. Kham rang deuh reuh ah chuan maw? Chuanin a ri deuh sur sur khan ka hria a, a ri deuh thak thak khan. Tunhma chuan hei rua hi la lian a, ram ngaw hi la tam a maw? Thawl te kha ri deuh sum sum khan ka hria. Kham ka ni sia hrui a in kal kai te kha ngai a then a. Chuanin ka chhui ta zel a savawm hnu chu. A ka hma khan a ri zel bawk sia a savawm ang kha ka hmu thei bawk si lo. Chuan hrui zamah chuan ka lawn chho leh ta a. Kan hawi phei kha rul kha lo nia. E khai le. Rul khan a nih leh nih loh phei chu ka hre lo a, a tir chuan. Aw. Chuan kan en a lian viau khan ka hre bawk sia, mahse kal kal phei zel a hrui zamah khan hruiah khan kal phei ngai bawk sia kham sia ral lehlam kalna turah khanin han chhuk ngaihna kha awm bawk si lo maw chuan ka in ti kai phei zel a tikhanin a tawp a tawp chuan ka hmu chiang ta rul ngan an tih ang hi ni nga ka ti a chawn chawn ai chuan lian ang. E khai. Mal mahse kham khawk rawk thim deuh reuh chin hetiang te nia chiang tak khan ka hmu hlei thei lo maw? Aw. A lian chu lian ve a ni. Chu chu eng pawh ni sen ka tia khamah khan a tleng phei zel a ni chu kei pawh kha ka buk vak phei zel a hruiah khan ka in man kai a tikhanin ka ban phei zel a chuan a tawp a tawp chuan chiang deuh khan ka thu a tha deuh hlek khan tleng phei zel kha a lu atanga tawng hnih khat vel hian ka kap ang ka tia mahse ka tin ka tin a tleng zel bawk sia ka lo ai ka tia hlam khat vel ang hi nen a lu atangin ka kah na kha khang kap kha le elzin a ri tap buan buan mai a chhe rap ah khanin nghal tang kah hliam ang deuh hian ka hlau leh tawh bawk sia chhuk leh kha a kham bawk sia keimah chauh ka ni sia ka huai sen vak bawk si lo a ka ngai tha ta reng a ri ruap ruap a ti khanin a changna A tawlh thla leh thin a, a changin a tal leh thin a ning chu zuk hmu chiang thei tawh hek bik na. Thim deuh khup bawk sia kawr kha maw. Chuanin a hei mahni chu kan ni bawk sia saphai nge ning a rul ngan ni nge ka hre tawh bik loh ka ti a. Muangchang chuan ka bag leh ta sawta ka kai tan tir atang chuan ka chhuk phei leh ta maw. Hlek a ta tang khan. Mahse chiang deuh a en chu tha maw le ka te ka zuk kal leh a kham leh lo na khan. A thim deuh khup sia zuk pawh mai chi kha ni bawk si lo a, engah nge ka kah a hriat bawk si lo maw? Chuan ka haw sawn ta. Chuan han chian leh ka tum a, a silai nei tupa khan mi zawn mai chu khar tu ruak kha pakhat a hmu bawk sia. Eng nge i kah le a ti thin a, ka sawi ngam chiah bawk si lo a. Ka sawi hreh deuh hlek a maw? Chuanin mi zawt mi zawt a, a sengin thenkhat hian lo hrilh tawh aniang chu han chian ka tum kha phal leh tawh si lo a, i a mi samak deuh deuh hi ka pawh nang hi i la inti palh a, hmang hrih lo ang a tia dah ta daih a silai kha. A chian pawh chu ka chian ta lo maw? A second a hnuh fe a kawl a lian ka nu nau ho te un hei an ni te chu ui te nen an rawn vak a maw? An lo hmu thin niang. Rul ngan chu lo nih ngei dawn chu. A thi tawh nge? Aw thi tawh e a ruh ro nge ni a lu i te awm khawm kha nih tawh avang khan maw? Tia a ro han khawih ang thei chi chu la ni lo ve, la nam nam hum hum ang tih hian maw? Chuan an chian ta a uiin an hmu a maw? Chuan a Pu Thangte i thil kah kha khing lai rul ngan kha nih kha a awm tawh lo, a lu chu hrawl khawp mai an tia maw? Chu chu rul ngan ka kah ve dan ni mai, kei pawh chuan ka hmu ta chuang lo nih chu. A ruang pawh chu ka hmu chuang lo nih chu. Ka kah ve chu ni mai. Chuan pakhat ka kah leh chu maw? Hetah kan khaw dai a nia. Ban pawm rual vel chauh hi nia ngei chu kha kha chu. Aw. Ka chhuk thla kha luite panin ka thlangah khan a tleng zel a, ka rual khan a tleng zel a tikhanin a tih dan hi dik lo tawp mai ka tia ka han kap ringawt a le a han ti chi lo em. Ke heu. A lai bawr ber khan ka lo kap a, chhum hawk si lo khan. A tleng phei kha perh ten a bat a, a perh te bulah kawng sir te khan mau tak a ding a, tah chuan a inthup ta tlat mai a, milo chang a kawngah khan maw? E khai le. Ka hmu chiang thei tawh bawk si lo a, a mei kha chu a che reng a maw? Kha lai mau tak chu la lian ve sia, la hrawl ve sia, ram ngaw kha la ni sia maw? Mau kha la tha hrim hrim a. Dungchen vel hian a lo ding ur mai mau hrawp khan maw? E khawi. A hme chhuah zauh zauh mai e khu khu nih chu kal ngam dawn lo nih hi ka ti a. Ka la inbeng bawk si lo a. Tinge ka ti ang aw ka tia ka thu chawl a ka inbeng fel ta. Ka ngaihna kha bawk sila mau phenah khan a ding a tikhan kawng kal tur kha lo chang tawp ang ning chu. E khai le. Hetiang khan lo inring ve tawh ning chu kal ngei ngei na tur kha ni kawng khat chiah ni bawk si maw. Chuanin a chhak zawk a ka awm avang khanin ka chiang deuh khan ka en a mau ah khan ka inban kai a. Perhte khan lo inbat tlat a ih A che thei tuang lo ang. A in bat tlat a maw? Kana chhum si lo khan i a vun dawl si khan per te khan in vet a nih chu. Khatiang khanin mi lo beih kha tung a, keng ka hmu hmasa leh sia. Chuanin ka silai ka in beng tha tikhan musep ka thun ta. A mau chilh chuan ka kap ta maw? Van e siamin feet khat vel a lu atanga feet khat vel an kap a, verh sawp vek a mau kha maw? Ka kap sawp vek a, an mah kha a fuh tel ta anih chu. Chak kan hnawk a maw? A lo sei em em leh nghal a, rul ngan a lo nih kha. A lo chuk ang che tih pawh hlauhawm a nih chu. Nia, ngaihsak miah lo ang kal ila chuanin a hrim hrim. Hetiang chhuk tlat ang mau kha kan vawn thin kha lo nia, ka vuan ngei ngei dawn a maw? Hei chu ka kap ve a ni mai, pahnih ka kap ve a nih chu. Ka chian lo nangin a khita mi chu. Chuanin pakhat leh chuanin sakuh pelin ka kal a. Khu lamah tuna ka riahna thlang lam daih an tun hma chuan ram ngaw vek a nia. Tun ang hi ni lo maw? Sakuh ka kap a kan huanah a kam lawk hi tlawng te kan tih kha i hriang a. Khami mawng daih kha nia. Chuan ka ipte puia ka thun a. Kawng kan bo tak tak mai chu hnai teh si kha. Ka va mak ve. Ka hre lo reng reng ram ngawi awm ve aniang. Awm ve chu ni ka ring. A mak Ka kual ka kual a tikhianin thaw kha sa phung ve ka thlan tui khan min bual zawih ka kal reng tho tikhianin. Tlawng te kha ka kan reng tho a a luatna lam ka hre thei lo reng. Kan kap ka puh pawh chu ka phur reng bawk a ka nghat chuang lo a. Ka bo rei ka awm rei a nih kha kha. A mang lutuk ka harh thei lo rei reng ni chu mawle. Ka kalna hnu khan ka kal kal kha lo nia maw? Chuan tlem khan ka harh deuhin ka hria thawm kha ka hria vai ho khan awm nuai bawk se lei leh tah awm te maw? Chuanin ka thu chawl ta ka pi hian charmin a rim in pai thin a maw? Mei chu ka la zut chuang a hei kawng an bo a eng emaw englo te hianin Ih a tha ve alawm an ti a, chu chu ka hre chhuak a, ka phawrh ve ta a ni. Hei ram bak mite chu nawlh te hi kan ak reng thin tho ang aw. Engkim hi ngaihsak ve hi ngai ve a, chuanin ka thu chawl a, mi luang chu ka hmu ta, hei chu tlawng te a ni ngei mai ka ti a. Assam lampang ral leh lam khan ka lo awm a maw? Thlang lawk zai te kha lam khan ka lo awm a. Chuanin ka charminar chu ka phawrh a, a tuamna lehkha kha a var va kha ka phawrh a. Luiah chuan ka thlak a maw? A luanna ram rei reng ka hre lo reng reng a, nuan thlakna len thlakna lam kha maw? A vir tlat ang ka hria nih chu. Chu pawh chuan kal har chuang lo a niang. Mahse ka thu lui lek a, thei leh thei lo khanin chanmina kha ka fawp khu ve maw? Ka pak khu lui lui a ti khanin kan harh thei an tih kha maw la ka ti a, kha kha chu ka hre ve tho. Chuanin tawp a tawh chuan ka lo harh deuh ta a, ka thlak leh ta a, a luan thlak a len thlakna lam kha ka hre ta maw. A mak hle mai maw. Aw a mak thei lutuk teh nge maw. Ram bo hi maw awm ve thei tak tak a ni aw, ka bo tak tak tawh a nia. Mahni kalna kan kal kan kal mai ni. A mak lutuk. Tawn ve loh chuanin an hre lo ang. Hre lo khawp ang. Han mahni han tawn loh hi chuan maw mi sawi ring ngawt hi chu a then an ring a, then ring lo kha chu chu ni mai a. Tawn hi chu awm ve alawm. Ram bo hi chu awm ve a ni. Kei chu ka chiang, ka bo ve chiang alawm. A mak ka ti em mai, in bo tlat mai kha maw? Aw, hem ka har fim hnu chuan maw? Ka kal hnuah khan ka lo va kal hrep tawh. Ka kar thlukna thleng khan ka lo va dai leh vek tawh. A mak lutuk. Zingah pawh ka zuk chian nghat a maw, tumah ka hrilh chuang lo, ka pa te pawh ka hrilh chuang lo. Tun hnuaiin ka sawi ve zeuh zeuh a thlang thar ho hnenah hian. Tun hmain ka thil tawn hi ka sawi vak ngai lo, a sawi pawh hi ka sawi ngai lo. A upa ho hrang hlui ho khan la tam a maw? Mahni thil tawi han tawn han sawi ve vak vak a zah thlak ve a, ka sawi ngai lo tun hmain. Tunlai hi chuanin an sawi nghal pawh pawh mai a. Keini kha chu inzah derna kha la hlu deuh bik aniang chu ka ti mai a. A ni ve ang. Aw ni e. I bo dan kha a mak ka ti chu lehkha in thlak a a luanna lam pawh i hrethiam miah lo kha maw? Hrethiam miah lo kha lai kha maw? Ka harh fim hnu chuanin ral lehlamah ka awm a, helam ral lehlam kha kan lei leh ta ni mai a. Ih a vai ina lem an chhi tang tang kha ka han hmu nghal vek. Chuan ka lo harh chiang tawh tak kha chuan maw hi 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 ka tia. Thawngte ka kan phei a. Kan vai te inah chuan ka awm ta a, thingpui te min dum a. Ka hawi vang vang a thla eng ah khan a ho te ah khan ka lo bo ka lo a va ho e aw ka ti hian rim khawp mai a. Bo hi awm tak tak thei nia. A mak hle mai. Aw awi awi lo chi pawh ni chuang lo keini ai pasal tha tha te pawh hi an kawng bo khan sawi fawk lo. A nih hetianga in ram chhuah lai vel chhin lai vel hianin Thawm hrang hrang pawh khan hre nual lo maw? Hre ve tho e. Chung chanchin te pawh chu hriat chhoh zel a chak awm riau mai. A ho thei e ka teng kha chu. Thil ho deuh lampang te hi chu awm ve tho e. Lian vak tham vak lem lo te hi chu kan tawng ve zo zo tho. Chuan ka haw chho a, ih vai ho inhalna ih a awm ta lei tan te tak te hi maw. Tah chuan khut atanga ka kual phei kha ka rawn lut chho kha, tah chuan thawm ka hria lawm. Ka sakuh phur hi a ri thut te hian ka hria maw? Chumi lei tan ka rawn zawh ka rawn kal lai tak chuan a thui vak lo lei tanna chu tawi teh hi nia thim ve khap a maw ram ngaw kha la tam ve a chumi kan pa thuan kawng chu ni ta maw lai te lek chu helam pangah khanin vai hi an indah ve thin a maw. Vai heng lai chheh vela lei let a kan lei let a awm tih te mi lei let a han ti lai eng nge thlan mual bik hi ih an pe ve a nih chu lai te chu maw ih a sak ve ang reng khawp khu lai te khu mak lutuk dawi deuh dan zawng kal vak chi pawh a ni lo tun hma chuan kei pawh mahni chuanin Chutin ka kal vak chuang lo. Ka kal lui ve mai mai ni, ka hre reng tho. I sakuh phur Ka sakuh phur kha a rit tlat khan ka hria maw? Aw. Ka zang ka hre leh a tikhan a ka hah vang mai mai nang ka hah tawh lo a zang leh tawh neng te ka tia. Mahse lo ni lo. Ka hmuh khan thil kal ang deuh te ka hmu a maw? Ka mit kan nuai thin a, ka ehna ka hmu leh bawk si lo a, ka light kan ti thim a kan kal khanin ka hma kal ni awm takin ka hre leh thin a, ka mit duai ni nga ka ti thin a, chuanin thing kha a che luih khan ka hre bawk a, ka hriat sual te nih loh chuan. Khateng te kha chu ka tawng ka mi zan hmun ka sa ko phur zan hmun ka sawi ngai lo ka pa te hmulah pawh hian ka sawi ngai lo tun hma chuan ka ram vah tawh lo hnu hian ka sawi ve chauh zawk a ni. Aw aw. Ram vah lai chuan ka sawi vak lo ka sawi lo hrim hrim. Umm vai inhalna vel chu a thil fel zan lo te pawh awm ve hrim hrim. Awm e, ni kuk inhalna ang deuh a khan ni mai. Aw. A teng deuh kha ni mai. An ni chuan in hal ve maw? A vai chuan in phum ve a. Aw, nangmah chauh lo pawn hrian awm tho tih nai maw? Aw, an hre nual ang. A vai ho pawn an sawi tho. A changin teri te kan hria kan thlan mual ah te thlan mual dan lawm ka ti sela. Chuan ka han chawl a, ka sawi ta kan vaipa nen chuan. Mahzawn hi nangmah ni lo kal leh thin a, a tha lo a ti a. Nia mawle ka rawn kal lak lo mawle ka ti a. Chu chumi zan chuan chu chu ka tawng ve. A sawi sak te chu min sawi sa lo. Chutin min fiam min fiam ang a ni mai. Aw hetiang ang chi hi i hlau hrim hrim em? Hello. Aw hello. Hetiang ang chi i hlauh zawng a ni hrim hrim em? Ka hlau vak lo tiang zawng hi chu kei chu. Um um. Eh. Hlau kut kut ken ka neih chuanin chutin ka dawi vak chuang lo. Aw aw. Ka thil ken hian mi hi hniam ve maw? Um. A nih leh hei si ang chi te hi awm ve nual em? Chi te hi chuan awm a, kei chu ka chang ngai lo. Umm. A chang ho khan an sawi thin em nge si ah hian thil tawn mak deuh ang chi te ni em? Si hi chu chang chu an awm ve zo zo mai thei. Aw. Chi te hi kan nei vak lo a englai khawthlang ah chuan maw? Aw. Khawchhak ang em em kha chu ni lo a. Khawchhak te chu thil tawn hriat tur khi a tam a maw? Umm umm. Ni khawthlang te chu a ho ve riau la. Chu tia hlauh awm em em a awm lo. Umm umm. Mahse thenkhat hi chu chang mai thei. Aw. A tunlai thangthar ho hian maw? A ni leh. Kha Assam te nen khan inhnaih hle mai a, Sakei lampang te hi awm nual lo maw? Awm Assam. chu awm e, kan kap ngai lo. Umm. Sakei hi chu tin kap kan awm vak lo, kan kan upa te ho khaw chuan an kap mahna. Umm. Keini ho rual te kha chuan ina. Tin keini ho rual zingah khanin a vak vak tur khan awm lo, kei kha ka ni mai a. Kei ai u te ho zui kha ka ni mai maw? Aw aw. Rualpui hi chutin ram vak mi leh in fiam mi khan awm vak lo ka rualpui khan ka hun lai khan maw? Aw a ni sakei chu in tawng ve tawh hrim hrim em? Tawng ve deuh reuh tawh. Tawng chiah lo, tawn deuh reuh ni mai. Aw. Chiang chiah lo hian. Deuh hmu deuh zuai ang hi. Umm. Chutia tawng chawt chu ka nei ve lo kei chu. Tawng ila chuan kei chu ka dek a ni mai. Umm umm. Thil khen ka neih chuan ka hlah lo ang. A nih leh i Assam ram lamah te khan in ram chhuak ngai em? Ram chhuak ngai e, keimahni ho, keimahni tlangmi vek an nia maw? Umm. Tui vak lo khu chu. Umm. Tin a vai ho te pawh hi hmel hriat tha te thian tha te an nia i zawng kah te hian kan kal fo alawm. Umm. In. Tuna te pawn an kal fo hei tleirawl ho hi. Hei khaw khat ang deuh hi kan ni mai. Chutin in in ngeih lo em em kan awm hleinem. Anmahni pawn an chhuak ve tho ang a. Chhuak e. A vai ho tak hian an ti lo a ni mai e. Keini tlang viau te chuan kan in pawh vek alawm. Vai ho hlei leh khawn zawng min rawn kah sak rawn nghal lutuk an ti mai a. Kem a awm a, kem hnaih lamah kan ti lo mai a. A kem ah te thian tha te hmelhriat te an neih phei chuan maw? A thil ken kha inzah loh taka inhmuh tir loh tur kha ni mai a. Aw aw. Inzah der kha hlu ve maw? Aw. Chu chuan duh ve dan kha ni mai a. A ni lawm kha kha chu maw? A dik alawm. Inzah loh taka han intih vel te kha chu a tha lo lawm maw? Aw aw. Inzah der te kha ngai ve a. A ni ni ve ni ve. Ka lawm kha kha chu maw? Aw aw mihring chei chu inzah der na hian thil nasa tak hi ti thei maw? Aw ning chu. An kem bulah te pawh input vuh vuh te chu tunge ngei theih bik ang. Assam lamah khanin eng sa sa ngei vak ah tawh? Sakhi te, Ngalrual te, Sakuh te, Assam lam an ti leh a tlawng te rah lehlam khalai lawk kha ni mai a. Aw aw. A va in va kah loh chi pawn ni ni pawn ang kap chuan ni kei pawn kha tikhan kan in pawh vek ram khalang in kan ni mai. Umm a thinah chuan an awm dawn viau chu. Aw an nuam lutuk thinah te chuan a. A nih tlang ram ve tho ami khalai vel kha. Tlang ram ve tho e. Umm. Kan in pawh vek alawm. Aw aw. Hei hnam khat vek kan nia henglai thla te chu maw a in hnaih khu ta thil tak zawk khu vai an tam ta chu chu ni mai a. A nih leh an sa hi a ṭe bik kem a danglam na awm em? An sa maw? Aw. A danglam lo ve inang vek. Umm. Hei kan sapui daih te pawh hi Assam lama lut a changin kan ram lama rawn lut kha tia vei in vei pawh reng hin ni ta maw sa hi. Umm umm. Tu sa bik mah hi awm thei lo. Umm. Te in pawh reng hi kan ni ta maw a sa pawh hi. Umm umm. Kan nia. A thenah chuan nam dang chu a nih leh kan ram chhuah ho ang chi te nei ngai e. Nei e sahual ah te hian kan sawm khawm a tih a ni. A fa nuam dawn ber chung chanchin te pawh chuan sawi te chak awm lo hriat te pawh. Nuam e hei helai lawk hei inpawh lutuk kan ni ta maw? Aw. Hleinem. Minute 15 minute 10 bawr vel kal khan a tunah phei chuan hei kan karah hian kem a awm tawh a ih IR keini kan sipei lam kem an ni Assam kem tih kha a ni leh mai maw? Umm. In pawh lutuk kan ni lo, chutin hlauhawm loh. In sa beih ho dan vel te chu han sawi la. Kan sa beih hi maw? Kan thlang lama sa beih khu an hlawhtling nan ka la tel ve lo. Vawikhat kan sa beih chu Ngaw rawh aw, tu ka nge aw, kan bei a sam lama kan va thah ta kha le. Umm, keimah bawk a mi kap kha le, a hliam kha le. Aw aw. Nin ka hria. Kha mi tum kharin aw keimahni veng an ni kan thlang lampang zaite lampang khan an rawn chho ve ni hu ai bei tur bawk khan nin kan lo kap tawh bawk sia hliam kan lo bei lai tak kan tih tluk tawh hnung kan inhmu khawm nih chu. Kha mi tum pawh kha nuih zat thlak ve khawp mai. Kei ai naupang deuh vek an nia. Tunge aw kap tu kha le? Kan thianpa pakhat kha le? Kha kha ka hre ta lo ni. Chuanin a hliam kha ka han ti deuh rap rap a, kal dan tur vel. Kei kha ka chhuk thla a, lei min deuh reuh hian hmun phiah hung hian lo min deuh reuh a tah chuan ka chuan a hnuaiah khan a lo awm a nih kha a rawn ri chho hup mai a kan kap a let thlang lampang ah khan tlan tha ta thlang lamah ka thian dawn a lo awm bawk sia a then hna khar khu an lawn a then lawn lawk thei lo nui ka tlat nia pakhat ah khan pahnih lawn an chu pakhat a lawn thei bawk sia pakhat Ka lawn ve dawn a, pakhat a lawn thei bik lo. Duk dang ching sela chuanin a phin hlawm ang chu chuanin pakhat zawk an lo kap ta hlauh a, ih a zuk thleng lo a kha maw? A zuk thleng hman ta lo kha, a ding ta si kha. Ti par par chu ni se chu a zuk nang ang a maw? Sa pawh kha a ding leh a chawl leh sia. Chuanin a lo kap thal ta tawp a, chu chu ni mai. Chuanin kan thlang lam pang ho chuan rawn tel ve ta maw? Ah, ram a khum nana na chu. A lo thal tawh hnu pawh ni se, min min reng lo khe chuanin in hnar chi ni lo a, sa ni ei chi ni maw? In tel ve zel a. Aw, ting te chu. A nam riak dawn chu a ni leh maw? Hei Mizoram leh Assam te hi kan an buai thin a, heng te hian in buai thin em? Hai, buai lo. Buaina tur a awm lo. E e e, in van nei leh ling hle ni maw? Aw, keimahni vek kan ni mai. Kan chhungte vek, helam pawh an chhungte vek tiang kha kan ni mai. E e, in tawng hman pawh inang vek a? Aw, anni pawh eng nge Kristian vek an nia. Presbyterian Synod an nia maw? Hei thawktu te an awm a, sikul te an awm a, a awm a, Synod in a hawng a maw tikhan. Hei kan khua tang pawn English medium ah chuan kal an tam alawm. Nge anih chu. Pang khateng kha lam kan inpawh. A that hlauh chu nangmah hi tan pawh that hlauh chu. Khawchhak ho phei chuan an hlau e an hlau em em a an tia teuh nan. Han sawi ta mai mai la khi khawchhak lampang Burma leh Tiau lui an tih khi khitiang inpawh ang deuh khi ni mai. Khi an ni pawh an inlen pawh a an inluh pawh vek an tih khi maw? Khi ni mai chutin hlauhawmna em em awm hlei nen. Hlauhawm tur awm lo. Hei Tripura pawh ni tho khu kan hmun leh Tripura maw? A lai a lang kei luan khu. Tiang kha ni mai Tripura chu Damchhawra an ti a bazar a ni leh mai a. Tiang kha hlauhawm chutin hlauhthawn awm hlei nem. Boundary a awm kha kan ni mai a. Aw aw aw. Boundary a nih avang khan a hlauh awm viau tur an ngai ning chu. A ni mai thei ni. Nia. I lo kal tawh lo mi? Ramri te kha lo nih phei chuan maw? Aw, i lo kal tawh lo mi? La kal lo. I lo la thleng lo maw? Aw. Vawi khat kan buai deuh kha khan i lo tel ve lo ni maw? Aw aw. A nih chu i lo tel amaw? I lo tel ang tia maw ka tia? Tel lo kha mi kha chuan. A lo nih chu. Um um. Ai lo la zing nang chu remchang a. Ni e. Chu chu ni mai sela tawk mai lo mi. Le awle awle i tum chhiat te ngaihnawm thin a a lawmawm kan lawm lutuk aw. Awle remchang a. A rem chuanin Pathian zara kan dam chuan kan la inbe leh dawn nia. Aw awle awle a lawmawm lutuk e.